chuan Khawvela puma mihringte nunna la hnem berte kanen hodona nunna hi alua mase tuna kan soitu heng ramsa te ro hi chuan nunna an hlum ve haulo emo ti mai tur ani mihringte chunga an poi khoi hi an mai lo khop mai heng ramsa kanen ho tur hi Khawvela chuan ramsa lo berte ania rim phak bakin an la omang mase kan shria drink tu thil pakhat poimo deuh a oma mihringte nunna suat hnem thei berte kanen ho tur zinga hian mihringa tinge po hi kan tel ve tlat mai la mihringte nunna suat tampola hian engchana nge kan irin le somna lion sakai bak nei te hi an scientific name chu Panthera leoti ania Panthera te hi Africa la India tonga lo dar chuak ani Khawvela huwa pa hian African sakai bak nei sangkhat la Asiatic sakai bak nei chiza chuang aya tamdei Khawvela hrang sa huana an ani sakai bak nei te hi an hla le a sakai bak nei thren khat te chu engtiklai mei pon an active maya an har bang le bok mihringte nunna an suat hnem to a chorwalin kumtin mihring zahni vel an thatji ane pakuana hippos te hi mithiam ten an chuina tonga alan dan chuan mihringte ne na kanin hnim nai masak derna an soi chu kum noi khat sing rukal dei towa khan ane hippo te hi an kolin mi bai mai an ching ema rimpota alan dan chuan longa chuang te be an shat le a longte deuh phei chu ol sam takin an suwa sama mihring an hliamin an that mi zel kumsang ni sompalia khan nigera long pakhat chu hipo pakhat hian abei vak maya longa chuang mi som pathum lai mai chu anunna alak sakvek hipo te hi an lo china thei khop maya kumtina chorwalin mi zanga thatji angin an chut ani pariatna elephant sai te hi chini an oma African le Asian elephant te anni an lianin an sol ema man lai huna phei kha chuan misual te tha tiunan sai te hi an trainer an tha te chu an tum hlum tir mai thin ani sai puitling chin hian ni khata ke ji ja samnga velarit an ei zo theya an cho ei po tiang ani chuan mihring te chu minchil ne khopang le kumtin mihring zaruk vel an thatji ani pasarina crocodile ole species lian tak chin ho hi chu mihring te tan an hla le a achan berpo an chuan a tha ema an rang le bok mugar olele American ole te hi an hla le a ma se salt water ole tele Nile ole te hi an hla zual big ani kumtinin sari zaizia le Africa chuan mihring zavel thatsi angin an chuta Khawvela huwa pa kumtin mihring sangkhat vel thatsi angin an record ve thung ani parukna scorpions khomol kai kuang te hi an hlom le a species tam tak an oma ma se mihring te min that thei ero species somni panga chau anom thung America North Africa Middle East le India a chuan khomol kai kuang wanga harsat na tok an tam zual bik lea kumtin khomol kai kuang se case noi nivel an omzia mi sangthum zathum bolvelin an thi puizi bok pangana assassin bak heng assassin bak te hi millimeter nga 40 millimeter liante ania an tur hi achak ema an se ana lebok kumtin mi singkhat vel an se awanga thi angin anda ani palina dok uite hi rana chuan andang lam bera Khawvela hian bridge zali somnga chuang an ani zaidam le fel tak anom lain kol tak te po antam ema uiwang hian boina to Khawvela puma antam thei ema kumtin hian mihring singa sangkua an se hlumje ani pathumna snake rule te hian apong takin mihring an bein an masangot ngai lem lova liam emo khoi masak an ni vai chuan mi an bei mai thin ani Khawvela hian species zasari somni pangavel an oma
chung zinga zani samnga te chuan mihringte nunna an lavek theya India kumtin rule chuk case nuai ni singa an omzia mi singa velin an thi puizia bok Khawvel puma kumtin mi nuai khat sing thum sangriat rule chuk wangin an thizia ane panina human phang mihringte nunna latrin kan soi sang te zinga khan mihringte chau hi tual that train homicide omchun kan ni kumtin Khawvel puma nuai livel kanin thatton rang thring anangin angai ane pakhatna mosquitoes Khawvel puma mihringte nunna suat hnem berte train te chu thosi te hi anni chawrualin kumtin thosi wangin mihring nuai sari singni sanga kan thizia ane mi thren khat chuan sakai bak nei ain thosi kalhau jok antifo train an hlom dan ero dang mai chau ane most human killed by animal sakai bak nei chu somna a thosi ero pakhatna